mga masain trigonometry hi 160 BC hunlai borvela tanga an hmu chua ni nan soya trigonometry ti chu Greek tonga ron chua kania Greek tonga trigonon triangle tina le metron measure chumi tanga ron kal chu ani anti a try ani chuan thil pathum soina khani maya chuan trigonometry chu a definition a chuan study of relationships between side lengths and angle of a triangle. Side lengths a side te sei zong le a angle triangle a angle te relationship khang zirna kha trigonometry chu ni maya ti chuan he tilai hian diagram kan neya tilai diagram a hian triangle kan siama right angle triangle kan siama chu Pythagoras theorem man theina khani right angle triangle kan siama he tilai hi theta kan pe a ti chuan hei hi base ania asan zong hi perpendicular ania hei hi hypotenuse kan ti khania ti chuan angle hi a b c in kan siam ta ni ti chuan trigonometry a chuan side opposite to theta chu enge hei hi perpendicular kan ti khania side adjacent to theta hei hi base b kan ti khania ti chuan side opposite to right angle triangle side opposite to this right angle is called hypotenuse h kan ti khani vele a chu problem chonan le ni tina kan nun phunga man nan tam tak a oma heng an hmu chua hun lai po hian distance of the moon te nan te trigonometry hi an lo hmanga chu it is accurate up to 1,000 kilometers ti velte ani amaro chu technology aron sanjela wangin tunang hunlaya chuanin accurate deuh pon ante theito tani ti chuan trigonometry tun ma a kan zirdan kalan chon ve thei cheu chu a ol sam zong a zirdan khani meya chu kha pb hh emo pubuang hui ti khan kan zir thina ni chu khami kha alet ling zong che in la ula alet ling zong che kan lak chuan h let ling zong kan lak chuan h e kan la le chuan b e kan la le chuan p e kan la le chuan b e kan la le chuan p bok khani chu sin cos tan cot sec cosec chu technical dewa kan soidon chuan sin theta chu angle opposite to theta le angle opposite to right angle triangle opposite to right angle tikhang kan soi theini chu angle opposite to the side opposite to theta p the side opposite to this right angle to h chu p by h kan ti na khani p by h kan ti kha chu ta hen ol sam de win ron chok maya chu ti ang che chuan cos theta te po cos theta chu angle adjacent to theta divided by angle opposite to right angle adjacent by opposite to right angle
ti khani maya adjacent to base khania opposite to right angle to hypotenuse khania chu technical term deuh chuan khatia ang khan kan soi thina amaro chu khatinga technical deuh kan ti khan thil memorize te bo kha alo boi thlak thina wang khan ting hian khatiang ang pumpel nang khan pbhs pubuang hui kan ti thin kha kha ani maya pubuang hui chu alet ling zong che kan lak chuan hui buang pu kan ti hani maya chu let ling zong in h b p ti khania chu kan memorize le dan tur chu sin cos tan cosec ti khani maya sin ani chuan perpendicular by hypotenuse cos ani chuan base by hypotenuse tan ani chuan perpendicular by base cot ani chuan base by perpendicular sec ani chuan hypotenuse by base cosec ani chuan hypotenuse by perpendicular kan ti kha khani mei ta ni kha lai te kha kan sei le thei chung shi sila chuan next a chuan sin kha ten ta inject le anga chunga pb pubuang hui ta h b p suppose sin theta hi true by 3 min lo petani chumi zia chu sin theta chu enge sin theta chu perpendicular by hypotenuse ani chuan sin theta true by 3 ti zia chu hei hi true nia hei hi 3 ni ani chuan khimi tang khian trigonometric ratio dang zong sin cos tan cot sec cosec kan ti zong kha azon hmu chuat thei vek ta ni chumi tur chuan ti dan sang oma ti dan pakhata chuan ta hian Pythagoras theorem kan hmang thei ni Pythagoras theorem kan hman chuan hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square ni mai dona chu hypotenuse khi 3 square ania perpendicular square chu 2 square ania plus b square 3 square chu 9 ania chuan 4 ania b square ni le 9 minus 4 equal to b square tinania b square equal to 5 tinania hi then implies kan se thina chuan b chu root 5 tina lo ni ta ni chuan b chu root 5 ti kan hu ve ta hemi min pe ka tang vek khan b kan zong chok le tina ni chu hei hi 5 ania chu ti ni chuan adang zong po kan zong vek theya cos theta chu enge cos theta chu base by hypotenuse tan theta chu enge tan theta chu perpendicular by base perpendicular chu true base chu root 5 cot theta chu sin cos tan cot base by perpendicular sec ani chuan hypotenuse by base 3 by root 5 cosec kan ti le don chuan cosec theta chu hypotenuse by perpendicular chu 3 by 2 ti khani ti chuan side sin theta emo cos theta emo tan emo cot emo sec emo cosec emo khoi bo hi khoi ma ber hi min pek sa chuan adang zong po kan zong chuak thei vek tinani chuan trigonometry soyang khan trigonometry hi manna tam taka oma tunlaya kan mobile phone a kan GPS man te po hi a basic a chuan trigonometry tang veka chu ta nia trigonometry chok
thiam tak tak tur le hmang tangkai tak tak thei tur chuan a angle ho kha inge a value eng value nge an nei kan ti au kha khang au kha ching taka kan hriat pawh kha ngai ta ni chuan tuna tower pakhat kan nei ta chu tower chu a height kha 5 meter vel lo ni ta chu tang chuan a side dang zong zong hi hriat thei vek ta ni heta tang hian angle of elevation kan ti kha kan en chhota kan clear chhota a chuta chuan he angle of elevation hi suppose 45 ve lo ta se chutiang ani chuan a side dang zong zong hi kan hre thei vek ani chu antina kutub minar kan lo nei ta kutub minar sang lutuka ma se hemi a height tak tak hante kher lo hian leya hemi china hian 10 meters velai omta a chuan angle of elevation tatang hian en chhota i thlir chhota hilai i thlir chhouna angle hi 60 degree velo ta se a side dang zong zong hypotenuse te a perpendicular te hi thil zon chhuat thei vek ani ti kha application tam tak zingami claim karan soilok ni sila cho cho kha chu dule ni danga te po kan da ti le anga trigonometric a table kha endon chin taila 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree 90 degree kan lo ni ta sin lo ni ta ni sin 0 enge sin 30 enge sin 45 enge sin 60 enge sin 90 enge ti kha zon chhuak kan tum don ta ni chu etila hianin kan memorize dan all samber china chuan ta hian 0 train kan tana 1 2 3 4 kan da phaya chuan hengte hi 4 in kan divide phei veka 4 in kan divide phei veka ania chu a square root kan la le veka square root chu class ma sa khan kan sei to a chuan hei hian atluk thei chu 0 by 4 ani chuan 0 ni maya chuan root 1 chu 1 ani maya by 4 chu root 4 chu true chuan hei hi root 2 by root 4 chu true root 3 by root 4 chu true 4 by 4 1 root 1 chu 1 ania 0 nia 1 by 2 nia root 2 by 2 true in true root 2 in true chu avai root 2 ani root 2 in true root 2 chu true kan ti to kha chuan root 3 by 2 lo ni tlea chuan 1 lo ni le ta chu a all sam dan bera kan memorize chin dan khan ta lai kan rap le lokanga a to pa kan hmu chho hi ziakang 0 1 by 2 1 by root 2 root 3 by 2 1 hi kan hmu chho khani ta ni tatang hian adang zong zong sin te cos te tan te cot te sec cosec kan ti zong zong kha tatang hian a in generate chok vek thei ta ni cos ani chuan alet join rang kal le mayang 1 root 3 by 2 1 by root 2 1 by 2 0 tan ani chuan tan chu tan theta chu sin theta by cos theta ni ringila kha tan theta chu sin theta by cos theta ni ani chuan tan 0 chu sin 0 by cos 0 ni don ti ani 0 by 1 chu 0 chuan next tan 30 degree chu sin 30 degree by cos 30 degree ni don ti ania omjia chu 1 by 2 divided by root 3 by 2 ni don ti ania chu chen nge tluk 1 by 2 hei hi chho chuan
2 by root 3 ron don tinan ta hei le hei anh cancel a chok chu 1 by root 3 lo ni ta ani chuan tan 30 degree chu 1 by root 3 ni don ani chuan tan 45 ani chuan sin 45 by cos 45 ni dona chu 1 by root 2 divided by 1 by root 2 chu chiang sa in angai le angai and divide chuan 1 in don ani chuan tan 60 degree chu sin 60 by cos 60 ni dona chu root 3 by 2 divided by 1 by 2 chu root 3 by 2 into 2 by 1 tina 2 le 2 in cancel a root 3 chi alo bang to ta ni chuan ta hian root 3 ta chuan sin 90 by cos 90 chu tan 19 le mai dona chu 1 by 0 lo ni ta chu undefined lo ni le ta ni chuan chu tiang che chu amami ang che sin kan hmu chuan cos chu alet ling zong kan tiang che khan tan kan zong chok to a cos chu alet ling zong in kan la le me ta changin infinity emo undefined 3 1 1 by root 3 0 ti chuan next a sec kan lo nei te ta sec hi engeni sec theta chu 1 by cos theta 1 by cos theta ni chu ti ni chuan sec 0 kan zon don chuan 1 by cos 0 tin ani mai 1 by cos 0 chu enge 1 chu ti ni chuan sec 0 chu 1 tin ani chu tiang che chuan sec 30 degree chu 1 by cos 30 tin an ta 1 by root 3 by 2 ni chuan 2 chawa inverse che 2 by root 3 tina chuan anexa sec 45 degree chu 1 by cos 45 tina cos 45 chu hi ne 1 by root 2 ni chuan root 2 ron chok che chuan next sec 60 ni chuan sec 60 degree chu 1 by cos 60 degree tina nia cos 60 degree chu hi ne 1 by root 2 ni chuan 1 by root 2 ni chuan 2 ron chawa tro 2 ni ta ni ai a chan chu achunga mi hi 1 ania 1 chu 1 by 1 angania chuan 2 ron chawa 1 an hoya oma chuan 2 che ron banga i khani chuan adot le a sec 90 degree chu 1 by cos 90 degree tan ta 1 by 0 tan ta ni 1 by 0 chu undefined ani vele a ti chuan cosec nei le tur chuan a hma mi ang che han sin kan zon chua chuan cos chu alet ling chi in rong kal kan ti kha tan kan zon chua chuan cos chu heta train alet ling chi in rong kal sec kan zon chua chuan cosec chu alet ling chi in rong kal vele a chu infinity 2 root 2 by root 3 hi 1 ti khan olsam dewin an angle te kha ching dewin kan the the ni chuti lo ang zong chuanin ngai to na dang ko kha thil ron om vele thei pakhata oma chu kan ngai to na ti zau turin thil pakhat soi le lok kan tum dan ni kan soi ta ang khan trigonometry a chuan side le angle kan nia right angle triangle le hetilai hi angle theta khani a chuan a b c kan pe a hi hypotenuse nia hi perpendicular nia hi base lo ni ta ni sin 0 hi ngatinge 0 ni kher ti lai kha ngai dan om thei kha om ta ni chuan sin theta hi enge ni kan ti kha sin theta chu perpendicular by hypotenuse ni ti chuan sin 0 hi ngatinge 0 ni chan sin 0 degree en chinang ti hian ta hian theta hi angle emoni ron ni ta ni ti chuan 0 degree ni tur chuan ti hian arong kal thla hret ta rong kal thla hret ta arong kal thla zel ta 0 degree ni tur chuan ta hian a base nen khan aro in coincide che ta ni a base nen aro in coincide che a
ti chuan perpendicular khan sei zong san zong nei thei talo ni a chan chu hemi nen hin aro in coincide che ta ka wangin hemi theta angle hi 0 degree ni tur chuan hypotenuse khatina kal thla chara 0 ron thlen che chuan a base nen aro in coincide mo san zong nei talo churi chuan a perpendicular hi 0 nia a hypotenuse chu engpo ni se h lo ta 0 by h chu 0 lo ta churi chuan sin 0 degree chu 0 kan lo ta ni ti chuan protector le khatiang a man ruwa ang chi kha kanei ve che lo wang atata hengkal le don taila 30 degree lo ni ta se sin 30 degree vel turin siam taila ta hian 30 degree velin hei lo ni ta se ni 30 degree chuan heti lai leng thi kan nei sa ta heti lai leng thi kan nei sa a chu engpo x lo ni ta se ti chuan heti lai x atanga 30 degree kan siam khan heti lai hian engemoni san zong kan nei don ta ni chu scale mang khan scale mangin kan te thei don ta a san zong kha chuan helai san zong kan nei ta helai sei zong hi nei sa given khani ta chuti ani chuan a hypotenuse po hi kan zong chuak thei don ta chuta lo chuak ka chu 1 by 2 ni ti kha nangma nin in lo verify thiam ve to lo ni tuna chuan sin 30 chu 1 by 2 enga po heti lai a base hi heti zata sei po hi min pe se chuan a base atang khan 30 degree te chaula in protector mang khan 30 degree in te nga chuan san zong aron engemaw aron siam ngei dona san zong nen chuan 30 degree in ta heti lai hi kan soi tong khan given ani given chuan 30 degree mang khan hei in siam ta chuan engemaw hypotenuse number min pe don ta chuan hei hian a san zong min pe le don bok ta chutini chuan chuta tanga lo chuak chu sin 30 chu perpendicular by hypotenuse hemi divided by hemi kha aron chuak nga perpendicular by hypotenuse aron chuak nga chu 1 by 2 ron ni zel don tinani chutiang che chuan sin 45 in zon pon 1 by root 2 chuak zelanga 60 degree aron in zon don pon root 3 by 2 aron chuak zel don ti na khani a chu nangma ni in ti khan protector le scale mangin in lo verify thei tura ngai la thaw me ti chuan sin 90 degree kanon thlengta sin kan zon thin dang kha entaila angle ania theta kan ti to kha he a hypotenuse perpendicular he base kan ti khamo a b c ti chuan sin 90 degree chu sin chu enge kan ti kha perpendicular by hypotenuse chuan ta hian perpendicular by hypotenuse kan ti kha 90 degree ni tur chuan 90 degree ni tur chuan he theta hi he theta akau tel don tinani he theta akau telanga tiana phei telanga ta hian 90 degree ron ni don tinani sin chu chuan chutini chuan 90 degree aron ni chuan he hypotenuse le he perpendicular hi aro in coincide che don tinani kan se thiamang tro hi angle khania chuan angle ani ania 90 degree he theta hi 90 degree ni tur chuan aron phei tel phei zela angle kha sang tel heti lai angle kha mo chuan ten ron phei ata hian 90 degree kha ron ni ve che ta chutini chuan a perpendicular le he hypotenuse kha aro in coincide aro in tluk ta che ta ni chutini chuan sin 90 degree a hian perpendicular le hypotenuse in tluk chutini chuan hypotenuse ve 1 tinani chu sin 90 degree kha 1 aron ni kan ti theita ni chu sin 0 kha 0 nga tinge ni ti te kan soya sin 30 kha nga tinge hi ni kher ti te sin 45 kha hi nga tinge 60 nga tinge 90 nga tinge ti kha tuna khan kan enta ni tuna kathil soyo kha document tak
engemaw research paper tak chiar atanga ron base na hranpa tak a awm lo amaro chu hemi trigonometric function le hetiang a ratio ngei tu na atanga ron kal le thil om thei chui zawna ania kha in ngei tu na ti zaw tu ale chu tiang chu ani ti ngai danin siam thiam theina na ron soitel ka ni ti kha minor se sak bok ula ka du'a ti chuan khami tang khan trigonometry osam takin thil sang kan chok pel zel theni khami chin zong kha tun truma trigonometry basic kan ti thei chun le phot ro se